YouTube channel thlirtute, vawiin hi June ni 11 kum 2023 Sunday a ni e. Tunah hianin Pu Reubena, MTP President Siahatla kan be mek a ni e. Awle, Pu Reuben, hei in chanchin te kan lo hria a, chumi chungchangah chuan inkawmna kan dil leh che a hun tha min han pe a, ka lawm hle mai a. Kan lo hriat danin Tin hriat loh tunah hian in nei mek a inzawng mek niin ka lo hria a. Khawngaih takin enge thil thlen dan khalai kha bul thum deuh hlek atangin a hming te pawh kha min han hrilh thei em le? Um um hrilh thei e. Ka lo aw hei tarik ni sarih zan atang khan aw tlangval Rinsanga a pa F Thangzaua late hi a nin chuan zan dar riat vela chhuak hi a haw tawh lo a. Aw. Chu chu ah an chhung leh khat te hian theng tawkin an han dap a, ah zan a zan a bo zan atangin chuan a tuk ah zing atangin an zawng a 12 thleng kha an zawng a an hmu tawh lo a an hmuh loh vang khanin ah Khawtlang hruaitute hnenah an lo report a, tlai lam dar khat dar ni bawk atangin khawtlang hruaitu in information te pein a zawn hna kan thawk tan nghal a ni. Aw, a nih chuan i nilai ni tang khan chin hriat loin a awm ta tihna ni maw ni sarih nih chuan. Aw, tichuan amah kha a hming in sawi tawh rualin an koh dan leh a kum zat kha min han hrilh thei em? Umm amah hi Rina tih te an kawm a, Rinsang tih te pawh an ko tho a, a ko dan hi a thian te hian ko dan dang dang hian nei ve maw? Tichuan a kum 36 mi a ni. Aw a nih chu. Tikhanin kha theih tawp chuan khawtlangin tunah zawn hna in han thawk mek a ni a, enge a bo dana hi ramhnuai lama bo nih a hriat nge khating lai kha chiang deuh hlek ten min han hrilh thei em? Aw a chanchin hi ka lo sawi lawk nga Rinsanga chanchin hi maw? Aw. Aw Tunhma chuan zu in thin hi ni ve a. Aw. Chu chu tunlai hian zu a han nghei a tum a, a hnawh kha amah khan tlemin buaina a tawk deuh a. Chumi vang chuan ah in atanga chhuak kha a buai deuh vanga in ai rilru kim lo in awm a awm ta maw? Aw aw. Kha kha chhuak a nia a ni. Aw. E zu nghei an tum kha zu hnathawh nasa tawh si kha a buai phah deuh tihna a ni maw? Aw. Aw. A va han lainat awm ve. Tichuanin nangmahni chuanin khaw chhunga bo a nih a, ram lama bo a nih kha in han hrethiam chiah rih lo deuh tihna a ni maw? Aw, chu chu nia hei a zawn dan turah pawh kan buaina chhan ta chu a kan phek zawn tawp mai a ti hian. Aw. Ram lam pawh khaw chhung lam pawh ni se a kal awmna tur kha kan chhui thiam tawh si lo a. Aw. A chuvang chuanin a a veng chhung pumpui heti hian kan dap a. Ram ram lam tunah chuan nimin tang khan ram lam hi kan dap tan tawh maw? Aw. Ram kan han dap a. Kan phak ang tawkin kan dap a. Ah mahse hnu hma pakhat mah hmuh tur pawh kan la nei lo a tunah hian. Tichuan vawiin lam atangin MTP headquarter an lo in min lo pui ta a. An ni ina puina hnuaiah chuanin Bozan hei kan han thawk zum zum leh a. MTP headquarter hian vawiin tangin eh detailment an siam a tlai takin branch thum branch thum hian ah nitin pui tura ni sarih chhung detailment an siam ta maw? Tichuan vawiin hian eh New Siaha MTP branch leh New Siaha East 2 MTP branch college vai MTP branch ten min rawn pui a tichuan New Siaha East 2 MYA branch pawhin min rawn pui a ni vawiinah. Branch pali leh keimahni veng chungin vawiinah hian a zawn hna kan thawk a ni. Umm umm an van ti ropui em. Aw tichuanin kha insawi ah khanin eh June ni sarih kha bo tan a ni a, khami kha an hmuh hnuhnun ber a ni tawp tihna a ni maw? A hnu pawh hmuh a awm miah lo tihna a ni maw? Aw a hnu pawhin a hmuhna hi an sawi awm ang hi kan hre lo. Aw aw a nih chu a, a va han zia lo. Tichuanin khawtlang ang hian ni engzat inzawnna nge ni ta vawiin hi? Vawiin hi a ni thumna. Aw, a nih chu a. Tichuanin amah Sanga kha Rinsanga kha i eng ang hmel hmang pu nge a nih a, a thuam inbel, a fit zat tih ang vel kha sawi theih theih te khawngaih min han hrilh ta che. Umm, amah hi Pacher lampang, hang ve deuh lampang hi a ni maw? Aw. Cher, chuan fit. Nga leh inches nga bawr vel ania nga inches li inches nga bawr vel ania ang. Aw. Hang ve lampang cher sang deuh lampang hi ni ve. A chhuah lai vel hian eng thuam nge a inbel nia in han hriat deuh tlem a chiang deuh hlekin. A chhuah laia thawmhnaw in ber tak hi an hre chiang lo a chhungte pawh hian chuan chu a mu a ti maw chair ah a mu a a thawmhnaw a inthlak an tia eng ang nge a inthlak an hre lo kekawr tlawn chu a ha ngei an tia tichuan kawr hi t-shirt eng rawng chi nge hak ni an sawi thei lo a chu t-shirt chu a ha leh kekawr tlawn a ha. Aw aw a nih chu a hemi tuna in han buaipui hma hian zu leh kaihhnawih vang khan hun dang ni dangah te han bo a han buaipui ngai ten a awm tawh thin em? Ai chutiang chuan a awm ngai lo ni dangah chuan. Aw aw a nih chu a e khawtlang pawhin hah dawn ni chu khawchhungin dap anga ramhnuai tawngpawng dap an ngai bawk anga hei information chu in han pe chhuak tan chho mek tih chu kan hria a enge khaw chheh vel ang chiah khan tanpuina lo hmu in awm chuan tiang chi te kha in theh darh nasa viau tawh em? Aw kan phak ang tawk chuanin kan thenawm khua ah hian chuanin kan theh darh ve a. Aw helam lai district lampang hi Oile branch hian nangmahni hma lo la ula nangmahni in thei ang chin in hma ilo ilo theh darh ve dawn nia kan tia. Tichuan Siaha district lampang chhung lamah hian NTP branch in hma lo la sela anni in thei ang chin in lo theh darh rawh se. Social media ah kan ti ta maw? Tichuan UMA branch pawh hi kan ding ve a keimahni kan vengah hian UMA pawn an tih ang tawkin lo theh darh ve rawh se tiin kan meeting thu relna chuan kan rel a ni. Umm umm a nih chu a. Umm tichuan kan zawt deuh tawng mai cheng a chhan nuam lo em a ni lo tur a ngai ta ila. Kha ni thum A bo atang phei chuanin hun a liam thui ta viau mai a, khawtlang hruaitu lam atang hian enge nungdama hmuh beiseina ang chi kha in nei nge nei chiah lem lo a dinhmun atang khan. Sawi thiam a har khawp mai hi. Keimahni pawh kan a beidawng chu kan beidawng tawh hle tunah chuan maw. Aw. A nunga hmuh ram chu kan beisei a. Aw. Amaherawh chu enge kan tawk dawn kan hre thei lo a, chungah rih chuan keimahni pawh kan beidawng khawp mai. Aw aw. Tah khan maw Pu Reuben, i sawi tak angin theih tawpin in han indap a, khawchhung te pawhin lep viau tawh khan in inhria a. Khawchhung lam zawn boruak tak kha chu in duh tawk deuhin ramhnuai lam kha in han thlur deuh tan tawh tihna a mi? Aw, ramhnuai lam hi nimin tang chuan ramhnuai ngawt kan dap ta mai. Aw aw. Aw a nih chu. Khalai ka zawh zui leh lawk hma che in ngaithlatute hnenah helai te hi kan chuh leh lawk anga sawi duh kan neih chu mibo tin ruang kan zawn ni khua te hian i ipte pui chempui ah chhuah a ei tur i kan mi zawn kha eng angin nge kan hmuh dawn a hriat lo vangin ei tur te in tur tui te ah ruang pawh hmu thei tin dam lo na takin hmuh thei a ni bawk a intuamna tur puan te hi ken chhuahna chang hriat a tha a ni tih lai kha kan belh lawk ni ta sela. Aw aw kan lawk. Aw tichuanin Pu Reuben kha in buai khawp mai a, engtin nge i khami a zawn dan a kha hma in lak dan zan riak ang te khanin i vengtu te kha in siam ti khan in dap chiam chiam tawh mai nge engtin in hma lak dan te a kha. Umm zan lampang hi chu Veng chhung hemi khaw chhung vel hi zan lamah chuan kan phak ang tawkin ram lampang hi chu zan lamah chuanin kan chhuak lo a. Chan chu khua te hi a that lo vang hianin veng chhung kan phak ang tawk a hei te thenawm khaw veng te ah hian kan dap ta a zan lamah chuan. Tichuan chhun lamah hianin ram lampang hi kan chhuak a ni mai. Umm umm a nih chu a. Amah hi nichin i sawi kha ka lo chiang ta lo tlat mai a, i tlangval nge kawppui nei a nih leh aw? Aw nupui chu a lo nei ve maw mahse a inthen tawh a. Aw. Fa pakhat kum riat mi a nei. E khaih a. Tichuanin khawngaihin ama nu leh pa kha a sawi thei chuan min han hrilh leh ta che. A pa hi boral tawh a Thangzau a. Kan ti kha ni ta maw? Aw. Chuan a nu tak hi chu a hming ka sawi thei lo a nu hi. Aw aw. A nin then tawh a nu leh pa pawh hi maw? Aw. E a nih leh zel chu a a van pawi thin tak em. Awle. A tet a tet deuh lai tangin a nu leh nu leh pa hian then tawh a. Aw. A nu hian pasal dang a nei tawh a lawngtlai hian an awm an ti ta maw? Aw aw. Ani Chuan chu a. A pi hian a enkawl seilian ni mai. E a va han lainat awm ve aw. Aw. Umm tichuanin amah Rinsanga hi tunah hian hei an bo ta thei tawp chuan in zawng a. Ama thlalak ang chi hi lo hmu fuh ten awm chuan hriat a nih theihna turin social media lamah hian in theh darh em le aw. Aw kan phak ang tawk chuan hei veng chhung leh eng lovah chuan kan theh darh ve. Aw aw a nih chu aw le a remchan chuan keini pawn kan tarlang turah ngai ta ila tiraw. Aw le aw le aw tak amah ni pawn min thei tawpin min lo theh darh sak ve turin kan nghal che a ni e. Aw aw le aw le pu Pu Reuben hei zawh thui lutuk tur che kha ka nei lo a tin i buai ang reng bawk si a i hruaitu ber te in ni bawk nen. Enge hemi mi bo in neih chungchang Rinsanga bo chungchang leh in zawn chungchang ah hian ngaih pawimawh deuh deuh kha a awm mai thei a, sawi duh te i nei em thukharna atan te? Aw le, aw hei a khawtlang huapa zawng kan nih vang hian khawtlang nula leh tlangval nu leh pa te hi an hah tawh riau mai a, an chungah hian lawmthu kan sawi a hemi kaltlangin. Tichuan A hmun tina amah lainat a lo hretu zawng zawng te pawh an awmna chin hria khual khua lama awm chin te pawh min lo ngei ber sak theuh turin i elo i channel kaltlang hian ka han ngen nghal bawk a ni e. Umm umm. Aw Pu Reuben pakhat kan zawh hmaih che ah kan zawt leh lawk mai che. Hei mi bo zawn hian sum leh pai te eng eng emaw te hi chet a lo ngai a, a hau tak em em mai thin a. Khami kha MTP lam hian sum leh pai te mamawh tul kha in keng vek mai tihna a mi? Mawi la vek mai tihna a mi? Aw, keimahni kan la vek a. Aw. A mi in phal te te ho hian tanpuina sanghnih khat hi an rawn thawhkhawm ve maw? Aw, aw. Chutiang chuanin ka in enkawl chho a ni mai. Aw. A min petute hming han sawi turin hei list hi elo RV ah kan dah vek a. Aw. Kei hi RV ah ka awm tawh si lo a, lawmthu a min petu zawng zawng chungah pawh khan lawmthu ka han sawi nghal ni sela. Aw. A nih chu ni e. Tanpui ngai tanpuina kawnga sum leh pai tha leh zung sengtu zawng zawng te chungah keini Rumlian YouTube channel pawn lawmthu kan sawi a. Tichuanin Siahatla MTP President Pu Riubena Inkawmna hun tha min pe a, ka lawm tak zet zet e. Aw le aw le. Awle.